Infiamna chi hrang pahnih inang lo em mai in kol kal tak te po ti ila asual om love smart dak zaiha inchei khelh chi snooker India aiawh hial to ram danga vawi duai lo ram aiawh kal chhuak to chuti lai thahrui na sa taka hman ngai chi innek le inzuan san siak te cherang zawk ni tum renga chet trulna basketball khelh tlat boxi Mizoram basketball inelnaa sang ber Mizoram Super League mizo player langsar ber ni thei mizo fa te zinga basketball inelnaa sanga dang masaber MSL season nung bera an team Mission Veng Vikings champion puitu Lalrina Renthlei hi tunlai mizo thala Infiam mi chuan om zinga chuan om ber pol ani Lalrina hi puar lalram muan le pilian hlupui te fa pathum zinga atlum ber ni in Aizawl tui khuat tlanga alo seiliana Blue Mount School St Paul's High School Oikos Higher Secondary School le Government Aizawl College ate inzir chawin snooker le basketball khelh chu anuam ti ber ani Lalrina hi mizo naupang basketball ngai na tu sang tam takin basketball star chau emo an ti ani po in a om lo hran love a chan chu Mizoram Super League MSL in Zorama hu hanga nei lian em maya mizo naupang ten basketball an ngai na in khelh thiam bik te chu an rebel hle ani snooker lama Lalrinan alo dai hriat to hi mizo thalai tam tak chuan kan la hre tam lo mai thei thung ani do kan chunga ball mum nal tak mai hol lu inelnaa changkang ram changkang an war em mai pool inelnaa 9 ball a hian kum sang ni som pakhat khan national championship a bronze alo la to a akum le a pasari na ani a akum le sang ni som pathuma pangana ani a kum sang ni som palia palina ani le a kum sang ni som pakhat khan 8 ball inelnaa pangana ani a sang ni som pathuma pathumna ni in bronze ala a sang ni som panga khan parukna ani le ani do kan lian zawk inelnaa game changkang le khovel ngai san ron snooker Lalrina Renthlei hi ache thazok ma a kum sang ni som pakhat khan national junior championship a gold ala a akum le sang ni som pahnia bronze ala a kum sang ni som pahnih vek khan all India invitation chennai gold azula le a hemi kum vek sang ni som pahnia east zone snooker open a bronze ala a kum sang ni som panga khan north east snooker championship a gold ala le ani India rampona China le Qatar te afe chhuak to a kum sang ni som pahnih khan China world snooker championship a pangana ani a sang ni som pali khan China world pool team championship a pre-quarter finals an thleng bok ani kum sang ni som pali vek khan Qatar 9 ball pool championship a azutel to boka India ram chung world championship a voi ni tel to in ton hriat anga to em ani Mizoram chunga inelnaa hian voi duai lo gold ala to a 9 ball a le 8 ball ani emo snooker ani emo heng thei chu soi sen po ani lo anti turang chi kha ani ve to ani basketball a Mizoram aio in junior ate youth le senior ate a kal vek to a khel vek to a Mizoram Super League an team champion pui a kumin MBBA kapa a team thar zarkot BCA chu a champion pui le to bokani hetiang taka Infiamna chihni mumal taka kalpui tura in vong nitin tuktin gym makala a hrisel na vong tha a hrisel harwang thei ang ber tura in zirpei Infiam meteril rulam suk thlek dik putura hriat mak mo sports science anti ang chi tele dieting lam thlenga zero zoma in vong hi tuna Lalrina Renthlei chu kan kom do nani Lalrina chuan nau pan lai a school kalthin na le sports alu chil dan te hetiang hian min hrila kan no pan lai tang hian Blue Mount School a kaluta Blue Mount School hi kapu school ani avain kan chung ko chu kan una ho chu kan lut veka Blue Mount School a hian basketball court kan neya chon kan no pan te ta tang hian han basketball kha kan khel chho do char basketball chu I game mangai masa ani ta a ani ber a ani le pool le snooker hi engtik kumvela tang khan nge in lu chel le ti in kan han zota sang ni pakhat chhovel khan kan school kan una ho basketball khel zo hi ba butlang tang khel zo hi kein kan hoa chu da chuan khutlai khatla pool 2001 om train MG road thantira om train ho khuta huan kan ka una te ho khan khel vengun tia an lo khel train to ni zu ke la khel venga lo ka pe lo ka du lo ka thiam lo ka tia ka du lo chungin
min puluta min choi luta min man beta min pot lut luya chuan khata tang khang ka khel chawa anuam ti ber le atui ta bera ka tang chawta ni a khel tira pool nge snooker kha ti tak deuh hleka an khel le a eng zawk nge angai nat masak le kan khel tir hang kan la te ema wang han snooker zu kan ban phamang lo alian a table len wang han kan khel thalo rim kan khel ngam lo rim rima chuan pool kha kan khela pool kha kan ban phak to kan ni wang han pool do char kha kan khel snooker kha chu khel ena po kan en wak lo chu tlai wel chuan chuti lai vel chon basketball chu atlan san ta makem ni ai tlan san lo tun thlengem basketball hi kala thalo rim pool snooker ilu chiltir khan Aizawl la khelna tura om tam lawa mun thum vel kha ni deuh maya chuti chung chuan engtin nge ti tak zeta in khel chho ti in kan han zot zuya Aizawl la han tournament khel a han ano pang pol ber kha kan ni chong ala voi khat ka tel na hian kan veng pa hi kan helo karelu hi anna khop me a heti mela kan la no pang sia tournament la face ngai lo kan nia amar chu next ta tan ti han kan ti han Mizoram chung big a han kan khel chawa ka champion ma sak ber sang ni le pathum ni tan ka share kum ni va ka khel nu han Mizoram a han pool a han 8 ball big a kan ka champion ve te thut ni zo Mizoram atang chuan engtin nge national championship lama an zuan lu chho tak zel le national hi Mizoram in player an tir te khan akal ve ngai lo ball ka ni char ka champion chho po hang ka kal ngai me lawa chuan ball som pani pass nu khan college ka line ni chu kan kal ve re te ang kan ti ve chin te ang ka tia trong moi lo ni lo se kan throi tu te po khan je me lo soi chuan enge khutlai snooker level chu asang lu to ka phak vak enge kan ban phave vak lo ke ni chuan an tia chuan kan kal ve ta top me association po khan khata tak khan khamin national han snooker han tiran tum lo shim ta chuan ke ma hang ka deal entry te kha association khan min han ti saka asum po min pai hing ka ria chuan kan kal ve a chu sang ni som kum august thla ni ta chuan ka kal ve a chu ka kal chu junior kha kan khel phot ta junior a khan namdang thiam vak lo khan thiam vak lo han ti la min han sop shepa 3-0 ka chak lo nga lan knockout ania junior a han ka be kha dong nga ringot me ma se kan hoa ka unau pa bula hen ka thleng ta le khazir ku ta hom chuan senior kha kan khela senior kha ka match ma saber ka chaka chuan kan ne pa la kha chutlai vela junior number 2 chu lo nia chuan ti han ka next match league match ka khel don ta time kha kalo en so la khel hun tur kha dar som ma khel tur kha dar som le chan ve angin kalo ngai ta som le chan ve ka thleng kha walk over ni chak lo ton lo tia chuta chuan ke ka hole mei ti ngai na ka se to si lo ka hole mei tur kha player ka ne lo ka tum tur pa chuan min walk over tu pa chuan miron outlet le ni chu achan chu group match a chuan points kha poimo sia 3-0 all some time in ne points frame difference han mu chau kha du ta khata miron outlet le ta khan 1-0 in ka khel chan ni chu 1-0 in ka khel chan ta chuan 1-0 khel chan kha 3-1 in ka chak ta dei ni chu chang chuan keima khan kutlampang khan keima ni ang mel mizo lampang mel hi an la mungai vaksi lawa min bor ta lui ta chuan keima chungchang vel te kha min zo ta newspaper te hang kan chhuak ka pune chuan hemi Bharat Petroleum an pu Petroleum Sports Promotion Board an pu hian miron awa nge khel serious tu mem chuti khati englo contract te enge ti sign te duem atia ke kha engma mi ka mak shelo ka ne engma ka shi lo ka tia engma ka soi thei ri lo ka tia chuan chumi ton me chuan ka khel so zela ka khel tha to la ka ticket bo kha ka la lok vek to
ก็รินไอ้ก็เห็นทุยวางฮันก็ติดกับพวกแคนเซล่าทาร์กันเลยอ่ะเก่งเซ็งผ่านด้วยนี่จวนround of 32ฮันอินเดีย number 4 senior number 4นี่ไล่มนุษย์เดฟแบงกลอร์มี senior เวทอลำพังฮีกระตุ้มตาทุมีกระตุ้มจวน3-1อินกัลลีดาจวนก็ไงตัวกัดจักเราจวนกัดจักจวนกัดติดที่กัดทักเลยง่ายอ่ะจุดที่มาเสียจักข้าอภัยหมดเบอร์ตัวน่าจวนจักอภัยหมดก็เถอะข้ามีการเรียนรู้อินมินติบวยหรือตุกข้าเขลเทตลอดแล้วนี่จู่ก็ยังไงตัวนั่นสิตุกข้าเขลเทแล้วว่า3-1ลีดข้า4-3ก็จักเราแต่จวนก็จุดกัน national snooker ราคาเตลมาสักเบอร์เนี่ยก็จิงก็อินจันนานี่จุดยังหุ่นไล่ชวนอามาเงาวินักลชินไงอามาหันปุยบอมหันมันให้ปุยตัวที่อันอมมก็สวยไหมจุดpool national snooker khelh hman pool national ve khat delhi a kan kal to Mizoram association hian player paria tatira chuta chuan ka tel ve a chumi tum chuan ka tel ma sak par tum chuan defending champion kha tunge ni ti po shelowin pula 9 ball an ka zo knock out ringot boka chuan ka ve khat tel na han top 32 kha 8 ball le 9 ball han ka zo thleng ve ngal ni chu snooker le pula hian game dangte angin thahrui hman vak angai lo ni ten alanga innek le tlan vak te angai ve si lawa chutiang chuan ni wangin eng anga training tur nge ni le training system hi eng anga kalpui tur nge le snooker hi poimo khop me fitness hi snooker professional player thiam tak thau do hi kan mung claim khop me pool da zun lo om ve me thema se snooker bi khi chu a game hi reizo ka tuna top players professional kan mu zong hi an fitness level chu khi ta ve kan ita snooker training don hian flexibility ang poimo emma ni tin in soi hi poimo khelh dona te in soi poimo chuan fit lo chuan rilru fit theilawa in balance ve ngai ta ka player ria tam tak thado ma se fit lo fit si lo in taksa in maintain si lo hi claim po ni lo in khi ta tanga an thiam na chin tanga hetia tla hi an tam ve lu tu kan ni physical do sport ang tho hian in train dan tia chuan ke ma big ai chuan ti hian ka basketball khel hi ka fitness atan ka mang mea chuan a san pain hemi flexibility training a sang gym te khan kan ei vele thin snooker coach poimo na kan han zot zui le a game dang te angin coach te an poimo viawm ti te mol mang takin kan han zot zuya game zong hen coach ten poimo emma coach ten poimo lo ti chin ril ru om to che he chuan ange kan chhota thei to lo shim ta kan hriat ke mani kan mu thei lo min mu thei tu ber zo coach ten ya coach te le kan soenga player dang te kan king khel pui te kan teammate te mo kan practice pui thin te hian min mu theya je chu ke ni ai nan thiam eti wang ni lowin kan ti dik lo mo an ngai dan lo soi kha kan lo lak lu thiam kha ngai ta ne chu wai coach hi chu an poimo khop me hetia karon kang chho na chan ve po hi coach te an thiam na an experience zong atanga until min feed ma min ron nge te ka soyang min ron tu lu kha khami ka tangkai puya wanga ma son zel chu kani Aizawl Mizoram hian imamo ang coaching chu imuem le coaching hi MSBA Mizoram Snooker and Billiards Association hian India coach hi Aizawl hian pahnih chalu to chumi pakhat zawk chu pool coach ania aboral to nge chumi chu sang ni le som pahnih vel ning ka sia chu pa local nu tang che chuan kema po national arong kal zo ka tournament khela han national senior pathum na kan hingal chuan kan mucha to khat amaro chu kan coaching kal ang hi relo te ni ta phai trainer ong kala kar ni are bera kan nei ta ma se chu lok pui khi tam tak lok pui na ani chu ala tok lo hle em kan han ti zuya
om zia chu coach te hi chuan an ti tur hi an ti char thei lo ta ni an ti china kha ke ma ni ya ni na kan ke ma ni ya kan in da lu char ve lo chuan kha kha om zia om lo a coach chuan tiro he tianga ti tur ati dan tur min shil vek to ta khamia kha chuan an ti chin kha kan ti thei veka kan tha chuang lo ni kha chuan coach khan min zir tir bel tur nei ti na ni meta ma se min shil china kha kan ti thei vek hi chuan kan thalu tuk ti na ni ta min shil chin ang hi thei am to kan ti hian kan practice ringa the atok lo practice dik angai ta kan practice dik chuan kan mo la voi khat voi ni vel min pe kha chu ke mania ma son da tam ta om thei ta chuan soi bel du ka nei chu khamia khan ma kan son chho khan ke mani ang level zela coach kan mo ang kha chu arong kal om vel zel coaching hi mana anzir to angkha a hlui them in update coaching a hian in tuai thar zel ngai ve em kan association hi lom thu ka shilna pa ni form ni pa boxe tu na hian sang ni som pali khan World Snooker Academy a Sheffield a mintira thakhat le chan ve ka zuk train a om je chu ka zuk train ka ti khan kuta hang coaching kha thakhat le chan ve ka khal chuang lo chan chu kutlai coach om te khan min en renga imamo to kan shrilang che tia chuan khan professional players so nen kan practice char ta ka tir kar ni chung ve kha chu min han sopa di khan min han sop prepa nga se khatiang ho bula lo khel mani ai thafe bula khatia lo khel khan ke mani kha automaticin kan kang ve tial tiala chuan coach hian min en thareng boka di khan min siam that te na tur te khan ena amara chu khuta ha chuan I practice tam chuan idik me ang kar ni nuwa kan in mule don ne te coachin chuan kar ni nuwa min en nuwa kar ni nuwa kan in mule a chuan engei an to atir ngot ta ni om je chu khatiang player tha ho ne na kar ni ve ka practice ringot khan enge ka an to ti ha min zota khi ta ka kang de om je chu practice partner te khan lo poi mol to ka coach chu na soi chu ka ti dik lo kha chu engma soi lo a soi chun chu kha kha ni mai engma nangma problem om lo a I khel dana dik ve ka practice ne ma practice partner tha ne nai practice chuan kha to ka ti chuti chu game dang badminton te boxing ang te chuan chol line an sira coach in ti dan tur tip te an lo pek ang hi khatiang nen khan snooker lama coaching chu adang hlak ti na ni mo kan han ti a adang khop mai amara chu tuna hian World Snooker Professional League hian tuna hian player pakhat a coach na ron thut puisi e hiom ve thung ta chu aron chat tha chho reng bok ta tun season a engza ta moni tournament champion ta khatiang kha chu an om ve tho vai a po hian om nam danga po hian om ve tho ta an coach te nang khel na bula lo thut pui khatiang kha chu om ve tho amara chu engamoni che a thiamna a to kha chuan khami kha chu pressure petu distraction kha ani ve thei tho ta ni game dang nen chuan ka shelo ma se snooker a chuan ril ru hi game dang a pon vek tho kati ril ru hi apoi mo per I thiam chin kha khutiang level ani to chuan a ril ruwa mental strong kha a chak tur chun ne mai India ram le ram danga in khel adang lamna min han hrilte le ya India ram hai chuan kan khel hi tan kan zukala kan mersiat te nen ani vek to ta kan zu khel da top ta India aiawh ka khel ang hi chuan India chunga hian khel theilam chuan tun a hian ke achieve sangang India aiawh ka khela re hian ka khel kala khel chemang lo ani ka coach te poina an rin phak bak ang zelin ka khel game in ang lo lutuk mai smart zai mai khel ngai chi bengcheng om mi alawa khel chi snooker le game physical mai innek in tlan siak ngai chi bengcheng hul mai kar khel chi basketball khel kop tlat mai hi enge nia om zia le soi ang khan basketball hi chu no pangte chang kan hobby kan chung kwa hi jan basketball khel lo mangan om lo ta kan khel ve ka kha
ngai kan nei te ti ma hobby tak kan daily life a bed ve do ti ni ta chuan snooker ne ne ai soyang chuan pakhat complete silence ne pakhat rilui ni ta hi ka shelo mi tam tak po he min zo thina ati boilo che mi he hian he ti boilo mi he hian he ti boilo mi tia ma se kha ke chuan ka than chho na ka ti than ni to a pakhat ka khela chuan apanin ka khela e in ti boy thei ti kha ril ruwa po he nom lo shima ka khel top eng ma ngai to len ka ti top chuan entiran snooker a bing cheng da wal tepon ke sung tiang ka khel thei me nge problem ka nei lem lo ma se tournament chuan om lo tlu ka ni ta bing cheng om lo ball record ka ri ba ka engwa kan shevak lo ta basketball a bing cheng theng berin de a boru ka cheng thei ve chu ka sei ri to MSL 3 a pui tak main lalrina hian adangka ring a chung lam matringin ball a bar luta avom lo ni loin a han bar luta ni khatiang tur khan engtin nge a in buat sai ti kan zota ya basketball hi game physical lu tuk mai ni ta inti khelh top hian tha zong te kan nei thelowa gym a hian kan mo ang in tian conditioning te kan strengthening le conditioning te kan tia le game a buai thak em chu ka inti len mo ka inti len pal chuan snooker khel hi dal vele theita ni chumi wa chuan training dan tur hi tlem chuan en ang lo ve do hleka basketball le snooker hi chumi wa chuan basketball a hian ke indim ve do hlek he mi strength le conditioning vel hen ke indim ve do hleka ni nya zuan lampang hi Mizoram hian zuang sang tam takan oma taima an tam boka player te tuna chang thar ho hi an athletic an mani shim po le fitness an ngai poi mo le zual ke mani kum ho ain an ngai poi mo le zuala vertical jump training te shan explosive training te hi ai the ke ma chuan ka ente ka soyang ka pian pui ve do ti shim ba ka nia gym a te kan workout ve na sa chumi wang chu ni ve do Mizok Infiamna te ta na angai poimo te Lalrina Renthlei chu kan zota nia mun sang kala facilities I dom tak te kan hmua ma se he facilities tha tak kan e ve tho to ta Aizawl tam tak poimo ber ka shia chu sports person te ta na sponsorship hining ka shia entinan boxer thada wala ta boxer thada wa kha ama in train ringot kha tok lo ta he ta level sang tak thleng tur chuan training proper training angai ta entinan jing le tlaya omjeneya training kha amamwa chuan apani na chuan nutrition sports nutrition poimo ma tlang puin mizo chuan karin dan chuan bu nei do topa heta sports person tam tak te chuan kan mu phak china chuan namdang sports person te chuan diet proper diet an neya proper coaching hey entia ka soyang an facility chu tha tak chu om tho na ama chu facility thavak lo tanga chhuak po thei ve tho ta ni wa chu program a hian sports person te hi atam zo ka hi antinan nutrition trapek te ngaya chuan recovery Mizoram chuan tamvak lo ta recovery session te tiang sang nei hi poimo ka tia chu sum aum lo chuan thil har sat ka nia chuan tuna kan mo chu sum sponsor tu ani mai exposure masale zona ta ante tira competitive dewa khami chungcha han pakhat ka soile du chu tournament kumtluan in lo in train ma se tournament ve khata khelh kha azu che thanga lingo thelowa tournament tam tak kha azu khela experience nei beka ngai khami tournament boru kha a feel azu shiat ve khatia a khel lo kha chuan nge thataka ve khatna zu che that kha harta ni chu tiang te po chu engame a po ne nga national kum khada ve khat
zu khelh topa namdang environment danga namdang nen khami kha zon ve khatna kha zon khelh that top thelo ai tinan kum khata tournament pathum pali vel tar khelh seng chuan khutlam pangboro khan zuman venga khatiang tek te khan sumber hi ni training ka ria talent nge be ngor na poimo zawk le talent nei hi ne an van ne a ma se hard work tel lo chuan talent hi om jiom lo a chuan talent nei boka taimak boka hard work ne na ka thiap englo chuan beat enge ne an har le zual ta amaro chu talent nei tha chuang lo rim taka be hi khi ta om ka hret nem lu tu ke ma point song pakhat Michael Jordan basketball savom chunga kanai nem lu tu pananya kadam chuan somnga mi ti dam the na commentary la sala movie what's up now practice life training kota son dang pui thu me kanun hi abong le a kathil ti pe lo te ka tha chen na te hi atibo ne a atam lu tu sport si kanun na ni mai